Le tun kum li chhunga Zoram mipui titi luah ber tu chu contract thawhna kawnga induhsakna hleihluak awm hi a ni a. Hei Kamruala hian nikhat thil thuah kum 1921 September ni 20 ah khan nikhatah aw 2021 ah khan work order pathum a rualin nikhat a hmu a, chu chu nuaih 788 man a nia vaiin ni thum thla 12 21 ah work order pathum nikhat a hmu leh a, hei hi nuaih 3350 a ni. A hmu hnem khawp mai. Tichuan, ni 24 thla ruk 2019 atanga ni thum thla 12 2021 kum thum thla 24 chhunga a contract hmuh hi Vaibelchhe 212 leh nuaih 98 a ni a, chu chu thla tin nuaih 734 man chaw rualin a tling a ni. Hetiang khawpa contractor ropui nuaih 730 chuang man thla tin maia thawk zo thei kan lo nei reng mai hi a ropui hle a ni. Zoram chhana pawh kan sawi dawn chuan chutiang deuh tho chuan nia ka sawi tawh lo vang a. Ka sawi tum tak zawk chu restricted tender in pek hian dan panga pawimawh tak tak a bawhchhia a ni. Pakhatna, Rule 162, General Financial Rules, Pahnihna, Rule 16, Public Procurement Rules, Pathumna, Central Vigilance Commission Circular Number 04/04/21, Palina, Article 14 of Indian Constitution, Pangana, Supreme Court Ruling SPL Civil Number 10174 of 2006. Heng zawng zawng hi Mizorama contract kan inpek dan hian a bawhchhe par par a. Tichuan, heng dan te hianin thil tam taka sawi tlem te kan sawi ang a. Pakhatna chuan restricted tender hi a tlem berah firm pathum aia tam hnen atanga invite tur a ni tih a ni a. Kamrula case ah hian firm pathum chauh thlan an ni a. Kan ramah hian class one contractor 62 kan nei a. Register Register Grade A Farm 60 kan nei a, chutiang zawng zawng zingah chuan comparison siamna atan pathum chauh thlan chhuah an ni a, hei hian dan a kal a ni. Tin, Restricted Tender hian nuai 25 pel tur a ni lo tih a awm bawk a. A dang lehah chuan midang reng rengin a an thawh theih loh, amah chauhin a thawh theih a ni tur a ni tih te a ni a. ZMP tlavina RTI a zawhna chhanna khan PWD hian Kamrula hian building experience, building construction experience a neih an hriat loh thu an ziak a ni. Chutiang chu restricted tender in kan pe miau va. Tichuan exceptional case a pe hel theih dan a awm a, a pe hel theih dan awm chhun chu State sorkarin natural calamity emaw emergency emaw a declare tur a ni tih a ni. Chutiang kan ramin vanneihthlak takin kan dawng lo va, sorkar pawhin emergency a puang lo a ni. Chuti chung chung chuan kan sorkarin a tlawh chhan chu pahnih tlawh chhan a nei a. Pakhatah chuan CPWD Manual 2022 para 1.5 a ni. Pahnihna chuan SOP 2022 of CPWD Manual Annexure 66 Serial Number 19 a ni. Heng an tlawh chhan dan te ngei pawh hian restricted tender a nih dawn chuan heng hi awm tur a ni an ti a ni. Lir nghing, hurricane emaw tornado emaw, trek tla inaden emaw, tsunami emaw, tui lian emaw, terrorist hovin min bei a ni emaw, a nih loh leh building leh bridge te a chim thut emaw a nih chauhin a ti a ni. An dan tlawh chhan ngei pawh hian an inpek dan anga an inpek hi a phal lo a ni. Tin, a hmanhmawh thlak tur a ni tih a ni a, a hmanhmawh thlak lo zia chu kan airport hi kan daily passenger average hi ni khatah passenger 700 atanga 900 inkar a ni a, India ram capital a passenger nei tlem ber kan ni. Han chei that deuh te chu awm e, tlem a zawng te chuan. Amaherawhchu sum leh paiah kan per capita income te tlak hniam duai duai laia mipui rilṭam a kan awm laia heti zat sum airport atana kan han siam hi airport a a kan rilru kan dah vang ni lovin sum siamna atan kan duh a ang mah mah hian a lang a ni. Chung zawng zawng a ni chung chuan kan CM hian a approve a ni. Approval a pe a ni. Chuvang chuan thubuai a lo awm ta a. MPYCC te chuan slab chim avangin Lok Ayukta ah thubuai an theh lut a, a case number chu Case number MLC 42/2022 a ni. A dang leh chu Mizoram First in Chief Minister lakah case an theh lut leh a, case number MLC 44/2022 a ni. Hei hi under inquiry a ni. Tichuan, Mizoram First chuan kan Chief Minister hi Prevention of Corruption Act hnuaiah prosecute ngei ngei an ngen a ni tunah hian. Tichuan case a ni lo tih te nimin lamah kan sawi a, dictionary kan en chuan enge case hi object of investigation a ti a ni, a situation requiring investigation or action a ti a ni. Case awm lovin inquiry a awm thei lo. Case a awm phawt a inquiry investigation a awm thin a ni. Chuvang chuan Lok Ayukta pawhin an ziahnaah hian case number an pe thlap thlap a. Chutiang chu case a tling lo e kan ti dawn a nih chuan case tih hi ziak tawh lo se tih te hian kan ti dawn em niang. Tichuan Pu Speaker, kan department dang kan en chuan PWD ah ringawt pawh hian restricted tender 121 an lo ti a, sports ah te health department ah te a tam leh em em a kan sawi seng lo vang a. Kan priority thlan dan hi a mak a ni. Guwahati ah patient lodge kan mamawh em em a, damlo an inse hmur a, awmna an hre lo va. Chu chu Sanghnih Sawmpakua a ram kan lei tawh a, chungte chu a hmanhmawh thlak zawk lo vem mi? Kan airport chei that vak ai hian kan priority kan ngaihpawimawh hmasak hian ram development emaw mipui hamthatna emaw lam ni lovin sum siamna a kawk tlat zel a hi. Hei hi lungawi har kan ti a, PMJVP VK pawh kan sawi tam. 180 hi Education ah leh Health ah leh Skill Development ah hman tur tia inziak chhuak a. 20 dang kha a dangah kal nge veng a, chu 20 dang chu Sports in a lo chang ve chauh tur a nih laiin za za te chang a, 180 te chang a. Chuvang chuanin kan rorel dan hi mipui a tinzawn lo a ni kan ti a ni. Tichuan. Pu Speaker, khawngaih in. Lok Ayukta hi kan kai leh ang a. PMJVK hi Education leh Department dang tih lai khan in sawi si lova. Sport a nih chuan sawi rih hi enge awmzia? PMJVK hi 180 Education ah leh Health ah leh Skill Development ah hman tur tih hi a inziak kuau a ni. A inziak si kha Education Department demand ah khan i sawi bawk si lo a. Aw chang ve hek lo, sawi tham an chang lo alawm. A sawi tel lo Sports Department hian za a za te, 180 te chang hi a dik lo ve kan ti a ni. Tin Chu case zawk te chu a kha ni. thubuai min an hekna kha case an theh lut khai tia case theh luh hi ni ngai em mi? An siam an lawm i case hi. Pu Speaker, ka FIR hun. min an theh luh hian A case a an pawm a nih chuan siam chu ni lo ami? Police kum ruk lai chuan lai an hre lo ami? Clarification kha i rawn dil a tikhan a tawk ve aw. Dampa zawk Nakina pawh sawi mai ang. Dampa savawm hi rawn chhuak leh thin a buaithlak khawp mai hei. Ka hun a la hek ka ni kha kha min pek leh ka beisei. Lokayukta hi engtin nge kan enkawl tih nichinah kan ngaithla tawh a. Select Committee hi 2014 ah din a ni a, khatih lai kan Chief Minister Pu Pu Hawla te leh Group Leader Pu Vanlalzawma te hovina an tih a ni a. Tichuan 2019 ah Chairman hi appoint a lo ni ta a, tunah kum lia upa a ni tawh a, Investigating Wing, Investigation Wing pawh a la nei miah lo a ni. ACB an hmang ho a, ACB ho chu an transfer thei lo a, an post thei bawk hek lo va, an ACR an ziah sak bawk hek lo va. Khatiangah discipline a awm thei lo reng reng. ACB te chuan an hlau zawk chu Home Minister te Chief Minister te la ni reng. Lok Ayukta hnuaiah hianin an va awm hawh mai mai a ni. An ACR pawh an ziak thei lo. Chutiang chuan Lok Ayukta hi kan dah a, eirukna tih tawp hi kan hlau a ni tih hi ta tang hian a lang chiang em em a ni. Tin mahniah khan kum nga chhunga a let thum atanga let saria hausa te kan hruaitute mi 12 hming media ah kan lo hmu a, zahthlak ka ti khawp mai. Kan Chief Minister hian a hlawh tam ber a, kum khatah nuai 22 leh 80 chauh a hlawh. Hmang miah lo pawh ni se in hmun tha deuh leina khawp pawh tling lo. Chuti ni si. Ngaw rawh. Senior in lam lo tur kan tih thin a zahthlak tih te pu duh vawi hnih i lam ta a ka chu expanse ang aw. Aw expanse rawh marawh chu zahthlak ka tihna chu reh chuang lo ang. Kum khata kan hlawh hi hmang hauh loin dah tha tel a, in hmun tha deuh leina khawp pawh tling lo. Chuti ni si chuan mla term khat kan ni nek dek a, Minister term khat kan ni nek dek a, kan hausa lutuk. Kan in leh lo te hi a tha lutuk. Chuvang chuanin kan ei ru a ni tih hi chiang khawp mai. Heng hian a ti chiang em em a ni. Chuvang chuanin kan ngaihtuah tel hi a ngai a. Hei kan inthlang dawn a, i ding lama mite hi a hei nuai thum te in sem tha bawk a, in sorkar leh ang han tih lan haw tlat mai a. Min ti el hian ti tlat mai a. An lo sorkar ve hlauh a nih chuan ui chhanting hi ka duh lo, zul nu chui hi kei chu mimalin ka duh lo, tumah kha lo hlau thawng suh. Amaherawh chu tunlaiah mi an active tawh, mi thahnem ngai an tam tawh. Minister dangte pawh dik loa hna pe an tam si a, kan kal zel dan turah hian thil fel lo tak tak hian min nang ang a. Kan hun tawp lam hi chhe deuhin kan hmang ang tih hi ka hlau khawp mai. Hei hi i fimkhur teng u. Dan hnuaiah hian duhsak zawng kan nei nih pawhin i duhsak hram hram teng u ka ti duh a ni. Tin, kan ramin a tuar a ni. Hetianga kan awm avang hian tunah hian kan GSDP kan en chuan 2021 22 ah minus 11 ah kan chhuk thla a, 2022 23 ah minus 9 ah tunah kan ding mek a. A thang zawng ni loin a chhuk thla zawngin a hnung tawh zawngin kan ram a thang a. Kan pawisa hman dan a dik loh vang a ni. Tin leiba te pawh 2020 21 ah India ramah pakhatna a va hnem ber kan ni a. 21 hnih hnihah pakhatna kan ni leh a, hnih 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 thumah pakhatna kan ni leh a. Financial year pathum a zawnin India rama leiba tam ber pakhatna kan ni zat zat. Chuvangin Pu Speaker, Kan Chief Minister tena India rama leiba tlem ber pahnihna kan ni an tih kha expunge ka ngen a che. Thu dik lo hi kan hausa record in awm suh se. Heng hi RBI statement leh data a ni. Chuvang chuanin record dik lo hi kan hausa in kan vawng reng turah ka ngai lo a ni. Expenditure Review Committee te din tur a ni a. An din duh miah lo va, engtinge kan kal that thei ang? Kan FRBM Act hian a phut tlat a, mahse kan ti duh si lo a ni. Chuvang chuan kan budget hi bu hi babu a ni. Babu a ni a, chu chu zep thu a awm lo. Kan sawi leh duh chu Pu Speaker, SEDP hi a ni. Kan ram ina kan buaipui len ber dang pakhat chu SEDP hi a ni, kan pha lo ang tu mai. Tichuan, mak deuh mai chu SDDP atana sum sorkar in a dah zat Finance Minister ina a budget speech a a dah ang hi, a rawn sawi ang hi a ni ngai miah lo. Hei mipui bumna a ni. A ni ngai miah lo va, a aia tlem demand ah an rawn dah leh a. Demand chu a vaiin an withdraw leh vek a, tichuan an withdraw leh hnuah khan an reprovision leh ta a. Pakhat chauh, kum khat chauh hi kan sawi anga 20 20 20 pakhatah hian Finance Minister speech ah Vaibel chhe zanga 13 a nia, demand ah zali 28 a nia, an hman zat chu Vaibel chhe za 13 chauh a ni. Tichuan hei kum li chhung hian Finance Minister speech ah chuan Vaibelchhe 200 10 363 a ni a, Demand for grant ah chuan Vaibelchhe 10 208 a ni a, an hman zat erawh chu Vaibelchhe 967 a ni a, hman lo hi Vaibelchhe 1 395 a awm a, a chanve pawh an hmang lo. Mipui bum nan politic khelh nan em mi? Heti zat pawisa kan dah an tia a chanve pawh an hmang leh si lo. Chutiang chu a ni a, chuvang chuanin Finance Minister speech te, demand te leh a tak taka a kal dan te hi a in ang ta lo va. Tin, capital hnuaiah book a ni a, mahse engin capital hnuaiah chuan sports ah leh PWD ah chiah an hmang. A dang zawng zawng chu revenue ah kal vek. Chumi awmzia chu enge ni? Revenue expenditure a san lutuk hlauin mipui bum nan kan hnuk hniam a, a rukin revenue ah kan hmang leh tho si ni. Chuvang chuan kan budget pumpuiah hian langtlang, transparency, a awm lo va, tin accountability a awm bawk lo va, tin mipui bumna a ni a, innghah ngamna a ni bawk lo va. Chuvang chuan heng kan budget bu hi inbumna bu tih hial tlak in a rin tlak loh a ni. Chuvang chuan hetiang hi kan dinhmun a nih avangin a pawi ka ti em em a, chu chu vawiinah hian kan hun tawp berah hian kan hun kan budget hnuhnung ber kan khar dan hi a lungawi loh thlak hle in ka hria a, ka hun i ti tawp hmain ka lawm e, kan tih khalh mai ang che, ka lawm e.